Ole hunrei tak ro kholna awanga kan chol nuwa zan ina pasal tha chal lura bung som pasari na kanon da vele don ta a kan chol rei wang khop maya kan chol chan te han soi ma sa ila kan thon thu pasal tha chal lura hi zia zo sa chiar kan nilawa zia lai me ka chiar kan ni a aziak tu jesia u hi Christmas ma dewa changkhan damlo na in atlak buaka hospital shanga te kalkwal puin jesi hi boy theile a ti chuan dambo in mun ni laia admit anita a amana ompui zelangai boxi a reita kan in enkol nu in a u chuan tlin talawa Christmas ma lok khan milo boral santa ani chutiang te noi ni wang chuan thon thu hanjia kha ril ruwa alu thei mai lo bok nen kan han chol tari kha ni a keini lampo mun shana hun pui mangin kan lo jin chuak ve boka tum aya re kan chol ta ani lu sun boruak te an re dewa muang marin aron jak chhole theita a achunga po kan lom hle a zan ina intan chhiar tur kan ron nei le theidon ta a kan lom hle ani bung masalam te kan lo thengil to takin komena khan bung som parukna lingkha kan ron da ang pasal tha te khovel bung som pasari na tuna zet chuan bu seng hun alawni tareng mai bu seng hi bu lu chu an ti thin boka lam hnai nei kuma chuan riak lovin langin bu an senga lam hla nei kuma ero chuan riakin bu an seng thin bu senga riak then khat chuan bu chil nia tal tur ar an ria puya an chom thau thin khothlang lama chuan bu an seng dol nin an tham chu bu par an lak da khom nan an siam masa a chumi hnuwa chuan bu par chu an lata thin ani khochak bu seng dani ro adang hlau thunga khochak lama chuan bu chu apara lalovin fawa in an ata bu kung ding chan ve hnuai lam dewa an ata mer khat chu a shan pa in bu na in an tela chu chu bu phal an ti thin chu tianga an tel chu bu a chumna bul lam rin chanin an tung zel thin ani soi tamai maila khochak lama chuan bu seng hun hi hun nuam lai takani thin chungkwa aseng an om thawa atam jok chu anin lom thin in lom dana chuan mi pa le hmeichhia in kop kim ngei tur ani deuh bik mi pa in bu an ata hmeichhia in an tela hmeichhia in mi pakal na lama pianga an zui zel thin hetia hmeichhia in mi pa bu seng an zui zel thina wangin bu seng thla alo thlen chuan hmeichhe hur thla a thleng le ta an ti fiam thu hial thin ani chal lura te po a farnu te nen lo lama an riak lut ve a an ria lu tu ka tangin bu an seng ngala kap kunga te sat vela te nen an in loma nuam an ti hle thin mai tlangwal thachak lai an ni boka bu seng po an chak kher mai tiang chuan har sat na em nei lavin bu po an seng zo thwaya bu an seng zo ni chuan chal luran sakhi akap hlau maya sakhi sa chu an pu a zanji atan an mangzuya nuam an ti hle ani bu an seng zo nu chuan bu wak na tur mun zol rem changa leilain hruian siama len lai zol lei an lai zol ta duai maya an leilai zol chu an vobil le veka bu wak huna bu le lei a in pol theilo nan chu tianga vobil chu an ni chu tianga bu wak an pe hnu chuan thian tha le ngam tlak deuh te an soma hlim takin bu wak ni chu an manga bu an wak ni hian bu phal khom tu te bu vatu te anom sang thla china bu vatu hi hrui ding ti in an soi bok china ni meiche hovin bu phal an khoma mipa in bu vong an pu ve thunga chal lur te ho
tlangwal chak thlan khom chiavin bu chu an vo ve thunga lim takin chu mini chu an hmanga an be sei ai da in an thar tam nge ani pol tlak thla ani a thlasi khowot chu an hle maya kholaya tual mei chemin an ai hut china lan le upa te chuan kum thar lama an ram che tur vel an lo ngai to lok le chan to a heti lai hian chal lur le sai po an lo in hnim nai chan veu to mai ni khat chu chal lur le sai chu an khokot chu a uilung do phar duai chunga chuan dar in serialin an thuduna chal lur chuan sai ichung teril ru zong ka she phave hau lova ma se khochin le naw chin shiat ni heksu palai ron tir ve chot to mai hi kana brum to ani atia sai chuan mindu derve tak te ni chuan ke chuan hialna che engma ka nei lova idule ka chung te chu bechin ta che reman ti ve ngei po ka ring ani alo ti let ve sapa chalura chuan ani le I chong kam cha sial man umin palai chu ron tir ta chotila builung tok ang em chu kan ni lawang chu mo I chung ten min lo nar vai chuan kho eng po kan mungam to nang mole ti in angai ngam zan lo thu chu a han cham tel zawa sai chuan chutiang lama zong iril ru ti ha du lem su dik tak chuan kan ule pa te po hian I hming hi an soi ri le zau thina nya palai iron tir ma nanga engkim fel duak mayang ti in challura chu a han thlamwana challura po chuan ani le nakzan lama palai mel chulo mu in ring la ati a kholam pan chuan an in zui chhauta nek neka chumi zan thla eng dul rui mai hnuaya chuan challura le kap kunga chu zolbuk ba zara an ti dun sara challura chuan chutiang chuthil omdan ani a palai tir ve mai po ka hnial talo engpo ni se ka chung te kyanga lo soi thoi ve shim la ka ti dewani ati a kap kunga chuan ni e ka lo soi don nya kan khonula zinga rau chuan sai han tluk tur hi an om hleinem hei iron om channa ala reilo te lul nen chuan kan khonula zinga a chaberi kher thlu thei mai chu ania ti pa in a han nui de usaka chalura po chu zawak lovin a han nui de utho a kap kunga bok chuan ti te sai te in lama chuan I han lengang miang min lo ngak lel to lu tukange nui chung hian ati a sai kung pui te in lampan chuan an loi chuak don ve ta nge a chumi zan chuan sai chuan in lenga nga phian maya an khotlang wa le pathloi rwal chenin an thu khat mur mai sai zong mi biak athiamin komanuam em la taka in lenga nga thei viau mai po hi amak shan love chalura po ani le ni lo angin chumi zan chuan a tong ve bor mai ti soitur asia in thil mak le lo omlam soitur a she em maya ngai nom ti takin a chian te ho chuan an lo ngai thado do hloma leng hon ar khwan hun om vela an chin thlai hloma thasik boruak avot to ema zan lama hi chuan an meng rei lo tlang pui chin tu khat chu thiam kunga te ina chuan kap kunga chu aleng lut ve te nol maya heti lai hian chalura chu sawa ve in alo chuak bo man dai to a rem kungi chuan e ku kap engei du ve te biale ka u chu chuak le dai to asin alo ti soka kap kunga chuan ani mo ipa ten omang chumo ati a rem kungi chuan o om tak khamo in chunga valu dro ati a kap kunga chu in chunga chuan a lut zui ngala thiam kunga te nu pa chu tap chaka an lo chu dun mela kap kunga mel an mu vele e kunga lo thu ve ro khai zinga enge ni ta ti in an lo chiao aw wata kap kunga chuan chut muna han rem felte te a chuta muang chur mai hian engdang ni love hein fapa hian nu pui ne du dewalo mole a han ti ngal phong maya thiam kunga te nu pa chu an phok de usha maya kap kunga ne na chuan ifiam thu te hi ni em lawang chumo ke ni fapa ve te lul hian atu hinge mo a han zol thluk ve the rengang ni ram wangut mai hi a chilani mai si a thiam kunga chuan han ti chara
kap kunga chuan tu dang nge ni se in ti kan khonula fel le mel thaber pol sai kung pui ngat mole nui var var chungina han ti a thiam kunga nu pui chuan e khai sai te zong ke ni ina ve te lul hian arun loi lu tu donem niang iti tak tak te ni chuan sai tlukamo tura du thu sam hi ka nei hleinem alo ti ngal thuaya thiam kunga po chuan in chian dunin in lo soi dun to ni te che kanga chutia ani berin ati te chuan zan in la la hian palai te chu kan tir nga langa ni mai lom alo ti thuaya kap kunga chuan ni e arang lama palai tir po chu aswa lawang ati a asoi tumber asoi ta ka chuan ril ru hlim takin a ho ve ta a thiam kunga te nu pa ero chuan palai tur an ngai to chan ngal vat vata an khon bol upa chuaw chua male sang lian te chu palaya tan an ti dewa chanchin shil turin thiam kunga chu chuak zui ve ta a chumi zan la la chuan chuaw chua male sang lian chu sai nu le pa be turin zubel nen an in pu chuak dun ta a sai kung pui pa chuan alo mu in e khai kan lal khon bol te an ni reng mai ka ti engti ziange ni ta zubel nen lama inron input lu tak mai le ti in alo chiaw aw sok soka chuaw chua ma chuan khai kan ron kal chan ber kan soi ma in zu hi khon tlang phot mai te ang u ati a sai kung pui pa chuan ani te takmo sai nu zu hi han sem ta che le ati ve ta nge nge a sai kung pui nu chuan zu chu han sem kwala tlem tlemin an in zeu zeu hloma sai pa chuan ani le le in zu po thlum thana ro e tuna zong in lo len chan te po kan soi ho thei to ang chu mo a chalam dong song turin kan in kawreng to ania ti pa in a thut na chu a han siam rem sau sawa sang lian na chuan nang ni chung zong pi le pu chang to a kan mi hriat chian ngang kha in ni a miril rutluang le puitling takin ni ti po kan hai na hek lo in laka hian ngampa le ngen ngol deuh min lo ti ni po in a chan na lakdan in lo thiam mai anyang chu englavania i hein fanu sai pui hi kan bol pu thiam kunga fapal chal lura tan kan ron dil chot mai chewani e ti in an len chan dik tak chu a han soi chan ta a chuaw chua ma po chuan ni e chal lura hian in fanu hi adu thlungang mai si a changdang kan theimol heklo za fa ka lu em va chum su ti in khongai na kan ron dil chot mai chewani e beidongin min siam em lawang chumo alo ti ve boka sai pa chuan in ti tak takem moni le ke ni fanu te lul hian pasala mu zo po kan lo ring lawanya ti tak ema te chuan chal lura tlukamak pa atana du thu sam tur hi kan chebi khleinem alo du ve tak tak ti ani ngai chuan ke ni chung chu kan lom ngot zo kang chu alo ti the na sang lian na chuan e khai awan lom om don ti reng em o nar hlit phoi ang hwai kan ni ta e ati a sai pa po chuan ni e engma har satna omlo tura ngai ila ama ero chu a mingin api le pute an ladam ve a chanchin te po kan lo shil ve anga chung kwa kan lo inron khom ve shim shimange nakzan lama beng tharin min lo ngai chang le anyang chu ti in palai te chu thatakin a thla ta a sang liana te po ril hlim takin an ho ve ta ani engkim mai chu tluang takin a kal chho zela challura le sai te chu vaw thalai hol vela in nei turin thuan thlung felta challura chu a thian te ho po in an lom puin an fiam deuh reng to mai ani engkim tluang takin a kal do ni mo an ti lain khonbol upa te zinga mi thang liana fapa upa ber thang chunga chuan sai kung pui chu nupuya tan a beve tama mai le man le mual lama pu an in huam thui viau mai si a sai nu le pa teril ru chu a buai tanak mai challura te nen an lo in rem to kha ni si a chuti lain khonbol upa fa lo narngot mai la chu an she dun viau loi si chu lo renga thang liana chuan sai manatan chuan an ro hlu khwa wangdar po pek a phaltat mai si a he khwa wangdar hi alar viau mai le ngal
thi le dar silai le sial chenin sai manatan chuan engma an uilo tur thu a soi phong phong maya sai nu le patan zong ril ru boy du hle rengani an nu pa in an soi dun rek reka chalura chu du viau ma se khonbol upafana na chu abuk alorid zok pu anyang chu an thuma sa chu sutin an fanu chu thang chunga tan chuan an phal tamaya arang lama in nei turin thu anti tutarum rum mai zo pui khomi pui tam zok chuan sai nu le pa chu an dem ru em maya ti po atitamin nu ho po in tui khura an soi khom lai renga pa ho pum kal la in sai pa chu an dem thun soi nak reng mai sai tak po chu khongai thlak tak zetani adu reng wang po ni lovin a hmangai mia lo chu pasalatan ane chul don chu ni ta si a challura mel po a hmungam to lova kholai la a chuak ngam hek lo anu le pa te thu chu hnial ngam bok si lova ril ru she om em chungin in chunga chuan atom ta thlat mai ani challura ero chuan thinrim pha na na man atum chuang lova sai chu du viau ma se sai nu le pa ril ru chu a sha chian tu em awangin an thu chu han zui vak atum lem lo chuti ruale ro chuan thanglian ate chung ero angei ru ve khop maya mi poisoi du lo le in sum thei tak chu ni lo sila zong thang chunga chuan challura thinrim chu ma chon to nge yang le chutianga asaya nei le thei tak silawa chuan challura chu athang chin tur po soilovin ram chuak turin akal ta dai mayani achian te po shil lawa shil chul la ti heklo atum dan tak phei chuan an kholui kha thlole a zonwam kholaka chuan phubalak nge adu ani chu ba ka pasal thadar but thlan te po kha thlole nge tumbokani challura chu an kholui lampan chuan chuak wanga bu fai aking am boka rei tak chung chu aring thenge yang zana chuan arem chang lai a ariak mai china laute wakane heklo akal ma khan sai khavoi khat chau chu mule aril ruk deuh kha ania ma semi nu pui tur lo la be si ang dewa a in chana aril ru thlak le ta zoka za thlak pu ati in ama le ama te chu ain holik lek zok hial mai zing ni chuak eng sen phu chuan dai tla te chu a chhun tla sera luiruam te chu chiao chumin abo khat muka la sai sa da khom ang main an langwar peu po maya chalnura chu an kholui ko chua chuan ading wang to a alunga lengin tun ma a an kholuya an omlai te kha angai tua chuak yara pasal cha dar butate ne na an ram chua chumte tumpang chal aka chumte kha amit thla chuan ron cham le viai mai a thinlung chu a hnim deuh sukin a sia a khua a har ru em ringot mai ni khochung chu a fangkwal vela zolbuk omna china te khan nim alo to fer to a tlang samin an lo bo khat chauta kut ni wang thla ahlim taka an lo chaina chin an lal mual te po chu thlolo ba pui mun ang mai ni zo to si a ral ho ne na anin be na munte pasal chadar buta thluk na munte chu afang chuak le dapa aril ru chu arum tak mewani tun azong an kholui chu engtik khotika ma ading le ngai to don si lo ramsa ten twal chaina nan mang to emukha ani zok om si a adu to ka afan kwal nu chuan an lalpa an phum na munlam chu pansan le ta a an lalpa lalvunga mi huai sen le ro rel thiam mingil nei tak mai kha angai thar le vong chin an lalpa thlan chunga ding chung chuan heti hian han ti a lalpa nang le mi huai sen kalta te hming chalin katiama che in phuba chu karon lange yang zonuam khwa hian kantor ang hi an tuar ve nge yang ti in aphun sepa phubala nge turin aril ru chu siam fel tamak mayani challura chuan zonuam khoram chunga arukte in bu ka khwara a omna lai chu mun biru le mu mai har satak ani nge a tipal thil thu tak meu te ani ngot lo chuan anron mu chua kherin arin omlo
chalura po angai thaviau renga tuna chuan adu ange in cheta tho thei to don ani zo nuam khwa chu rol ralina beyanga atam thei ang ber athat tura ni ringot mai ama ero chu nu naw chunga ero chuan kuthlak lo sham atumani zo nuam kholal le an pasal tha te chunga ero za ngai nalan tir tum lo ru hle thung heti lai hian lalwan ku nga chu boral to a lalkhu ma chuan hne takin zo nuam khwa chu a opa a u naw ti ne na an tran rual tlata wangin poiral po in an ron ti buai ngam to meu lo lalkhu ma chuan pasal tha anga deuh dewa mi le sala an pungchak em boxi a lusei khwa anana na chuan zo nuam khwa thukalian le ro pui hi omkher om love ral le sapui laka an ral man em wangin pasal tha te po anin thla da lo theilawa kho chung lama an inti the siak hi ani ringot to mai zule sa an chena an ribum bung ni tin tamaya michia de chuan ngai sak po an hlo zo ta meu lova lalwa le wang mi thafa de chu anin luling chho deuh dewa kho khat cheu anin kara khi halo om chanta ani khonbol upatila chu an lalpa ai ma in an tor hlel om zo ke moti mai tur hi ani a mere theidai kilkar kho saveno no chin te tan chuan lansar a har chho chan ta hle mai keisa ta po zo nuam khwa chuan a hminga cher chho viau to a pasal tha zinga rau po an lalpan adu sakber te zinga mi ani ta boka choi moi po a hlo ngun na meu mai le lai ve ta po kha zo nuam khwa chuan nuam ti zan lo chungin ala om ve renga mi chiale mi tha inkar alo zau talu tuk chu tha atilovin angai dan poni lo hle maya ama ero chu anni ang mei thai fapa mong hnuaya khosave mai tan chuan o han nei po har sa in an thu le hla te la in ngai sak a hlo na heklo chutiang chu ani awangin an lal le khon bol upa te chunga lung oi lo mi enge mozat an om to nge a heng ho hian rukin zo nuam khwa chu pem chu asan wangan ril ruka hunrem chang an ngak ta renga chutiang ani lai reng chuan an kho pasal tha lian bula chu an khodai maya lubungin an char ta tlat mai le ral la ka him viawa an lo in ngai laya hetiang thila ron thleng tamai hian tu po mai chu a thongin ati thlabar tak meu maya rang takin lal in lama kokim takin rawan rel ngala lian bula chu ral kutwar ni nge ya an sia ta wangin rang taka ati tu zong chhuak thuai turin lalkhu ma chuan a pasal tha te chu thuwa petarup maya keisa ta hovin tlangwal thahnem tak mai chuan khwa chuan dap chhuaka an khwa chuan mi khwal mel thar an omle omlo chenin an inzo chhuak veka ma se chu tiang mi khwal nei om reng an om si lo chutiang ani si chuan an khoram chung khoi molaya chuan ral ho chu an biru ni nge yang le keisa da chu arum chuak muta anaw ti ho hne na chuan naktu ka kan khoram chung zong hi kan tuam chuak vek don nia kan mel ma ti hian chet an ron thole nge in ka ringa chu wang chuan ke ni lampo kan inrin renga tul don ani kan kho che vela hian min ron ti buai ngam om an om lawa wangin poiral po an ni mai theya phim khur takin in mit le beng in chikar don nia ati a chumi zan chuan ralveng thahnem tak in da in midang zong chu zolbuk lama achul hun pu al che chuak mai thei tura in ring rangin an lo om ve thunga kholai po kho har thla khopin are rui mai ani heti lai hian chal nu rapo in ami tha lu chu zo nuam kho tui khur kong cholai phulro kunga tak mai chuan alo khai le man reng to a zing lama nula tui choi hovin tui khur kong alian bula lu lo in khai rengan mu chuan ral ti in an che teng tung hlama an tlan det le a thil omzia an shiat vele pa le tlangwal thahnem tak chu tui khur kong lama chuan an tlan thlave thunga phulro lera lian bulalu lo in khai reng mai chu makti in an thlir tloka tlangwal hovin lian bulalu chu an la thla a puana tuamin an in lam chu an panpui ngala lian bulate ina chuan lal le khonbol upa te po an lo om reng to a lalkhu ma chuan
ka pasal tha chunga hetiang thil thlentir tu hi ka ngoi san mai lawanga phuba kalange yang ti in a thin rim chu ain se ru bap mai ani lian bula ruang an thla atanga zan thumna chuan tlangwal then khat chu nula rimin an chuak hloma zolbu ka chuan upahawan ti naka an zinga putar pakhat chuan ti hian han ti a kapu inatialom pangen ram kan nei kumani a zuk bual ngo asi tui al sa in an tlan huai chin chu an soi sang hle maya pasal tha tam takin an chang to chin na chungin an hlo tling mo hle a thom mak pui an sha chin ba ka pasal tha chen khat phei chuan omnom lo ram pha na khop thil mak an tong chin ni in an soya tumpang chal thazet mai kap tu pasal tha ai moya phei chuan a thi pha hialani tlema upadeu te chuan ai moya chu ramhuai na kape antimaya voi khat chu fawang olen lain ai moya le achan sabeng lian lurate chu zukbwal ngowa anram chuak duna an si chang chu an tluang lo kher maya sa aron hnai don ti a chwa lama chang chuan ramhuai khwang beng thom aron chuak tamaya abeng chen dan chu na mai lo tak hi ani a lu hi an lu ngut mai ani an chian dun si chang hlo cham chu kyang hlim hnuaya an thu chola khwa po atlai lam rui to nge a hon tumakal an han siam chha chu an kyang khoye mulai chang hian silai ron puak ta dur maya ai moya chu hnung lama kat noka a silai kompo ake thot nge ani an benga kiu vungvunga ai moya chuan a om chu thil enge motak hian rondeng do tina sia a an silai ero apuak hau si lo an chan dun chuan makan ti in an ngai po chalo hle maya upa in rammi chek inden tir pal hi chu an dam chuak mo ti ania an lo ti te po an she chuak dun ram maya ai moya taksa a chuan hliam mu tur omlo na chungin a om li anak velam chu asa vung hian a sia a me chelung no le pazwaw deuh tan chuan tor fe tham atling ome in an thlen rual chuan mak tak main ai moya om le nak velam chu silai hlowa phu ang mai hian adum thual maya kan bol pu in a en kola damdoya ai lai dum le shrivan kai den dip cho polin a hmuam ma a an tuam nana angei don viau nia an shat rualin an ram chwa ni aram hwai silai po hun vel aron thlena piangin ai moya om chung chu mail inga de ang zok hian a omni tina pasal thalung lian le tor chel tak ma ni se ana a chwa vek to chuan na ti in a rum chhuak hial thin ani ai moya nu kap thangi chu ngor ani a chunglai chuan ngor dam doi thabera an soi chu hawuk thisen lum lai in ngat chu ani a ai moya pa ming chu ai kung ani in sakap thele ram wachal tak ani nge a voi khat chu an lo wawa toi to kunga hawuk lian pui mai hi akapa anu pui chak lo zwa lai tak ani awangin a lom hle maya chhar tura awakal hnai chuan hawuk chu ril tlapur chung hian alon na thingbul ngengin alo thu thluang diai maya ai moya pa chu lo chi khum hur chung hian pasal tha ikut thak ana nangyang mai ifapa nge po in ala thi pui ve don ani aron ti tamaya ai kunga maktilu tuk chu ding chota a she swale mo ati hial nge a haw hu ka thlak po chu chhar talavin a hota wang mai ani chumini chang chuan salama akut achol ba ka dam that ni mel a mungai to lova kha haw hu kher kalau kap khachu o ati vong china a haw hu ka wanga alung lai chhir chuan bana chen hi ani hote reira lavin ngor nat na in atlak bak zui ngal zata anu pui kap thangi thi achanga reilo te a athi ve tamai ani upa ho chuan ai moya pa hawu ka chu hawu pa ngai ni lavin anu pui dam lo thla nge ni in an soi tlat nia ai moya te chung kwa chuan chu tiang thil chu tun ma a han lo paltlang to awangin ai moya dam lo dan chuan tlang ti ati tama tun ma a apa hawu ka ne na ngai dan lo sui zom tok la bolo
mi thenkhat khawngah thla alak rualin mi thenkhat erawh chuan hauhuk an chhia chu a chungah a tla ta ni an lo ngai ve thunga ai mawi chu ani telin chaw tial tiala anin enkol vak dan an she si lo ana aron chhuah chang chuan tuisik lem pawh thil har sa ani a engma halovin puan a veng tora che chang tur om lovin a pum thluk dir zil mai ani a chau viau tak nu chuan si a chan nia thawmhnaw in bel thul monga an hnawh nge mai chu thuka tholh ang nuau hian a kang he khuam ringot maya engtia lo kang ringot nge ni la tu man an she hek lo ai mawi chu ram hwai na ka atanga cholkar thum hnuwa a thita mai ani ti in anau pan lai a pu thu soya sha chu an soi chhong vele a putar pakhat chuan hawuk chung kwa rau ngat phei hi chu an du lo te asin alo ti ve boka thilmak le lo omlam an chat te chu an soi kai chho ta zela tlangwal chen khat chuan chung upa ho ti ti chungai nom ti takin an lo ngai thlave kar hloma zan po are chho chan ta in tlangwal mila rim te po hanon hole chan sap sap to mai upa ho po in chin zai an rel ve chan ta me ka chuti lai tak chuan lalmual lama silai ron puak ta dur mai le chu vele tlangwal ho chuan an ral thuam te chu an chu sok soka silai rik na lampan chuan an dok chuak le ngal zung zunga bung som pasari na top ta e